Kumsang ni som pathum kumtir lam ani a California state a kho pakhat Jacksonville a chuan tleirol mel thatak mai Amanda chu dilkam pakhata chuan thi a chhar ani a aruang mutu te chuan police te chu bepopin police lamporang takin an lo thleng hnala Amanda hian athi hian thomhno engma a inbel lowa ataksa hmun hrang hranga hliam an hmunual bok ruang chu police ten endik turin an la ngala Amanda ruang an charna vel chu uluk takin an zir chiang hal bokani Amanda hi Martin le Jessica te fanu nei chun ni in tleirol mel tha le fel em mai ani a athil ti apianga chuan a thaber ni tumzel mi ani tleirol lim thei tak mai ni in anu le pa tan po chuan chuan tlak khopa fanu fel le zapui omlo ani bok tlai khat chu Amanda pa Martin chuan police ne na tangin call poimo tak mai adong ta a athil hria chuan a thong le a thu noka a trap ta zoi maya a trap thoma hria chuan anupui Jessica chu rang takin a lo kalwata thil omzia azo po chuan Martin chuan chandan mai turpo a hrelo mase Martin a chu intipa changin anupui hne na chuan local tu te chu police an ni thu le an fanu chu dilkam pakhata aruang an chhar thu te an fanu ruang chu mithi dana an da mek thu te asoya Jessica po chu aphuzoka mase an fanu ani aring theilo an fanu chu tleirol fel takani a pon chuak tam lo le mani atla keu chi ni in chu tiang van duaina tok tur chuan an ring ngamol lo ani Martin tenu pa chu rang takin an insiam ngala ruang dana lam chu an pan ta ani chulai hmun an va thlen chuan police te po chu an lo om to a Amanda nu le pa chuan Amanda ngei ani ti chu an soita a Amanda case boipui tu pakhat chuan Martin a chu thu alo zot ngala an fanu chu engtia chulai dil kama lo om chunge ti te chu azot topa chulai hmuna kal hrim chunge ani a ti te ina tanga achua hun te chu alo zot tran ta a mase Martin chuan a fanu chu ninga liam ta a athian nu Isabelite ina riak tura akal thule akal zana anin biak bak chu anin biak to lo thu asoya police te chuan chutia akal na chin an riat nu chuan Isabel te in lam chu an pan ta a chulai hmun an va thlen chuan Isabelite chung kwa chu an lo om lova an kongka alo in kala an then om hnai te an zo chuan an chung te tlo tura ni liam ta a an jin thu an lo soya police te ngai tua na chu abuai rutran ta hle a Isabeli pa chu bepopin thil thlen dan chu police chuan a hril zunga man mo taka ho turin ati zui ngal bok chu ti lai chuan Amanda ruang zir chiang tu medical examiner pakhat chuan Amanda chu nasataka kuthak ani thule pong sual ani thu chu asoita a aban ding lamru atliak ti asoi bok Amanda nu le pa ten chu thu chu an hriat chuan an rilru ana in an thin arim le a police te hne na chuan misual chu zong chuak vat turin an norve sek tamai police te la chuan hanrin le ni thei tur omang an rebok si lo Amanda chunga chu tiang ti du tur om an om le om lo te an hanzo la in anu le pa te chuan tu ma han soi tur an rebik bok si lo police lam chuan lu hai hle a Amanda taksa a DNA an mule tual tha le pong sualama case lo nei to te DNA chu an en dik le ta a ma se chung an en dik to zong atang po chuan pakhat ma in mil chu an muta chuang lo ani ti chuan police lam chuan Isabeli chu biaka tul hle ti an hria a Isabelite an ron thlen nu chuan an ko ta a thian nu Amanda chung chang chu an zot ta ani Isabeli chuan Amanda chu abial pa leri nen hun an man thei nan chuan lam siama a ruai chua thu te an inariak tura asom thu le an ina ni lo abial pa leria ina akal tak thu te asoya an khes chui lai chu a hnok tul mai Isabel chuan leria ina tanga a hosan thu le abak engma anin biak zui to lo thu asoi le a police te chuan leria ti ani chu an ring ta a
man ngei tumin a in lam an pan ta nga lani leria in an va thlen chuan leria in chhung chu alo hnok nuai maya bedroom lam an valu chuan chuat laia leri chu thi sen nen alo mu koi nuai mai le investigator chuan mak an ti in an rin hlel ber chutia alo om chuan an ril ru ati buai le a alan dana tang chuan midang chet na hnu ni om takin in chhung chu a hnok hle a hnu ma om dan vela tang chuan mi pahnih chet na ang an ti hle chuti lai karvel chuan leria ruang chu zirchian turin an la le ta ma se leria DNA le Amanda taksa a DNA an mu chu a in mil le tatlat lo Amanda chu leria tha nilovin midang tha ani ti an hrele ta a leria in chu an hanzir chiang tran ta a in chunga chuan thirbung pakhat le tubo thisen kai nuai mai chu an muta a chu forensic mithiam te en dik turin an thon ta nga lani chung man ruwa bak an nu chuilaya tangkai tur om a om le om lo te chu an han en zela leria khum hnuaya chuan chemte pakhat an mule ta chu chemte po chu mithiam te en dik turin an thon le ta ani chutia case an chuilaya leria invela police an vei ta ka chuan leria then om loka nutling pakhat chuan chanchin chu alo hreve a chu nu chuan amandai ruang an charni vel oma chuan mi pa pahnih chuan leria in atanga meiche pakhat leria bial nu ni om tak an hruai chhuah thu a soi le ta a chuti lai chuan leria mel mu tur om lo ti a soi bok chu meichia an hruai chhuah chu aka hno sakin akuta an man vet ve ti a soya achan ka zola in an farnu ani thule leria andu puilo wanga hruai ho tur ni in anin soya a u naute tak tak an ni karina wangin engma ka report talo ani ti in a soya chuti lai chuan leria ina manrua an hmuat tang chuan kutzia pahni an hmuta chia bok leria then omnu chuan an mel a hriat to lo thu soin ma se CCTV atanga an mel alan thei arin thu chu asoya police beng averzar mai ti chuan chu CCTV record te chu an han highlight le tran ta a an mel po chiang takin alo lang thei ani police te chu an thoveng huai maya ma se chu mi te chu tunge ni ta angle an thalak te chu an the dar ta a ma se an be seilo lama tang chuan call an dong tatlat mai Amanda nu le pa te hne na tang chuan chu thalak an tar chhuat chu Amanda thian pa te atanga lo kom thin to ani ti chu an hreta a police lam chuan rang takin an bo zui nga la Amanda thian pa chu an man ta ani chu pa chu James ani in tlangwal mel tha le sa thalam ani bok ti chuan police te chuan James chu thu an zot tran ta a ma se James a chuan a tha ani lo thu ala soi ngar ngara ti chuan police te chuan leria ina manrua an hmua chuan akut zia a om ti an soya an dop chhun zom zel bok James chu azam to hlea zam khur deuh dur chung chuan a in puang ta a an tha dan chu ti hian a soi ta a February ni som pariat tlai lam ani a Amanda chu birthday lom na akal turin ka soma ma se ani chuan abial pa leria bula om thu le a man lo thu in min changa ma se chu tia min chan ta ka chuan ngai tuana dang ka nei ta ani ti in a soya a thian pa alba ta chu somin leri in lam an pan ta a chu tia leria in an va thlen chuan room lama an lo oma reivak lo an thut hnuwa Amanda chu ti puin chaukalama a hruai phei thu a soya chuti lai chuan a thian pa alba ta chuan leria chu alua tubo le thirtlon chuan alo vua a an thom a hriat chuan Amanda chu tlan phei atuma ma se loman betin aka a romol a hno sak ngal ti a soibok chumi hnu chuan leri chu an kalsan ta a Amanda chu arwang an charna dilbula hruain kar chunga chuan James chuan apong sual thu a soya chumi hnuwa soisa in a that zui vele ti a soibok
chung a soi zong fin fianan chuan test an nei le ta a Amanda taksa a DNA an hmu te leria ina manrua an chara kutzia an hmu te chu James le a thian pa Albert kutzia nen chuan alo in mil ta thlap mai an pahnih chuan man an ni ta ani ti chuan kumsang ni som pathum Mars ni som hnia chuan an chung thu chu ngai tua ani ta a James chu tual tha le mi pong sual thu buai siam sak ni in hreom takadam chung tang turin a chung thu rel sakani a thian pa Albert po tual tha thu buai siam sak ni in dam chung lung in tang tura a chung thu rel ani ta bok